Ka chanela ka lo lom le vek chewa tun tum video a chuanin arsa tui le ol sam taka siam dan chhum dan kan en hau ve le thung don ani video hi to thlengin min lo en sakula in lo siam ve le theu don na arsa hi fai takin kasila fai taka kasil nuwa hianin bela hianin engma thlak lovin arsa to phika thlaka ti hian ka chhuanga chuan arsa in tui a pai te hi kan chhuang hulma savek phot don ani engma thlak lovin ti hian kan hmu ang khwanin khu arsa in tuia pai te chu alo chhuaka ti hian kan chin lawanga kan chhuang anga akha tokin kan chok le thin anga kan chhuang hul vek ang o tui khu arsa hi kezi khat o ka siam za the a tui kha khu a chhuak tha to lu tuka kan hmu ang khwanin a arsa a hriak kha tle min aron in er to zawka a tui bo khu a eng deuh kak to a ti hianin rei vak lo kan chuang le anga chuan ball lo kan pawlh tur te kan thlak tan tawng arsa a var sur ko tlema hmelan mawi ve deuh na tur khanin kan chuang rei deuh hleka a hmelan dan ku a lo sen eng ve deuh that to a kan hmu ang hianin hetiang ani vel thleng hianin kan chuang anga chuan purun var le saw thing kan thlak ang purun var hi ka deng per deuh sok soka ka chu per deuh sok soka chuan a rim a chhuak tha du ka te hetia han chhut ke deuh hianin mo han chhut per deuh hianin chuan saw thing hi ka chan som boka fian te khat vel ve ve aniang ka thlak hi ti hian ngun deuhin kan chaw pawlanga minute khat vel kan chuang anga chumi hnuah chuanin tomato chansa a kawr vel sa vek kha kan thlak ve le dawn ani a rim a tui vong vong hle mai purun var le saw thing rim kha a rawn nam chak chak amo minute khat vel chu kan lo chuang ta a ka sawi to ang khanin tomato a kawr vel sa chansa kha ka thlaka a kawr hi kan duh chuanin kan vel lo thei bawk ama se a kawr hi hnawk duh ka tia kai chuan ka vel a chu wang chuan a kawr hi tomato hi pum thum ka hmang ani lian vak lo aw ti hian kan han chuang anga tomato te hi kan chuang zawr le dawn ani hetianga arsa siam hi a hau tak lova bawlhlo hmuh han harsa le hau tak kha hman a ngai lova chuan a tui em em bawk ani chuan chi a al tur tawk ka al bawka rual taka al theih nan kan chi thlak kha kan chawpawlh le nawk nawk ang kan duh ang tawka kan tomato thlak hi a zawt that hunah tui kan lei ang kan hmu ang hianin hei tomato pawh a hmin tawh a zawr tha tawh a tui kan lei tawh ang tui hi a chim tawk vel kan lei ang kan chawk le deuh nawk nawk ang ti hian kan chuang so le bor bor dawn ani kan chin ri lawang alo so tan ta bor bor a hei alo so hnuah hianin purun sen pum khat chansa kan thlak le anga kan chawk le nawk nawk ang chuan behlawih ra ka thlak bawk ani behlawih ra no te te kha ti hian kan chin ang chhum rei a ngai tawh lova he lampang arsa chu a hmin hma a lian vak thin lova chuwang chuanin a hmin har vak lova hetian minute sawm vel kan han chhuan bor bor hi chuan a hmin ani mai a ka chuan dawnah hian bahkhawr silfai sa kha ka hruai bung mwak mwk a a ti rim tui zual tur khan ka thlak le bawk ani bahkhawr duh lo tan dania a hman thei bawk ani ti hian kan han chawk le nawk nawk anga chuan gas kan off anga kan duh tawk tawh ang hetianga arsa siam hi a ol samin a tui em em a a hang tui em em a rim thang le ilo vel pawh kha engma awm lova arsa in a tui pai te kan chhuan hul hmasak vek awang khanin bawlhlo hmuh han harsa le hau tak kha kan hmang lo bawk a chuan masala duh lo le ngei na lo tan phei kha chuanin a ti chi em em ani hetiang arsa siam hi in lo siam ve nge ngei dawn nia hei kan hmu ang hianin a hmel lan dan a mawi a hmel lan dan a mawi ang bawk hianin a tui em em ani in lo siam ve theuh dawn nia ole tun tum video tan chuanin duh tawk leh photila video le peka kan zawain ei tur tui tak tak te nen kan in hmu leh theuh dawn nia chumi hma zawng chu in zawain ni hman nuam zan hman nuam vek ule